Jeremiah bung samthum pathumna beisei tur tiam dangte tin Jeremiah hne na veng tu hung chunga alom lain lalpa thu chu voini na alo thleng le a thil di tu lalpa nget tura siam tu lalpa chu hingani chuan heti hian ati miawla ka changang che thil ro puile in thup I hriat ngai lo chu ka en tirang che Israel pathian lalpa chuan he kho pui intele judalal inte khandai le leichhun pon telaka venna siam tura an thiat chungchang thua chuan heti hian ati kaldai ho be turin an lo kala ka thin urle thinrim na ka tha ruang te chuan an ti khat jok don an solna zonga wangin he kho pui laka hian ka mel ka lo thup to sia ngai ro damna le hriselna karun thlenanga kati damanga muanna le himna nget tak ka hmu tirang tin Juda omdan le Israel omdan kalam le tanga atira kadinang khan kadin leang tin an kholona ka chungan thil ti sual nalak ata ka thleng faianga an kholona ka chungan thil ti sual na le ka chunga an bo chen na te zong chu ka ngai damang tin he ko pui hi leya nam zong antana ka ti that zong mutu te ma chuan katan limna te choi moina te ro puina te ni anga thatna le muanna an chunga ka thlen zong awangin lawin an khurang lalpa chuan heti hian ati he mun juda kho pui meu po mi le sa omto lova tiau Jerusalem kotler mi le sa luatu om lovaram to antia hian limna ote mau nei tu ote mau ote sipai ho te lalpa hne na chuan lom thu hril ro u lalpa chu athasia angil nei na chu kum khuain awm don si ti tu te ole lalpa ina lom na in thoina ron keng tu te o chu an la hrele ang atira awm dan angin ram chu kom tirang ti hi lalpa thu chuakani sipai ho te lalpa chuan heti hian ati he mun mi le sa om lo kho patriau to le a kho pui zong a hian berampu an beram rol bo tir tu te chen na mun ala om leang tlangram kho puya te phairam kho puya te chimlam kho puya te benjamin rama te Jerusalem vel muna te juda kho puya te an chiar tu kut noya chuan beram te an kal zungang ti hilalpa thu chuakani ngairo ni te chu alo thleng meke ti hilalpa thu chuakani Israel chung de chungchang ale juda chung de chungchanga thu thatak kalo soi to chu ka hlenang chung ni ale chu mi huna chuan felna chor no juda hne na ka chhuati rang churama chuan dik tak le fel takin ro relang chung ni ate chuan juda chu chan himin a omanga Jerusalem chu him takin a omang tin aming putur chu hei hi aniang lalpa chu kan felna ti hi lalpa chuan heti hian ati ani Davida chuan Israel chung te lal thu thlenga thu tur mi a mai ngai lawang puithiam levia chi te puin kama halalin thoi lan tur le bu bal thil lan tur le in thoi zel turin mi an mai hek lawang tin lalpa thu chu Jeremiah hne na alo thlenga lalpa chuan heti hian ati ka chhun ruat le ka zan ruat thu hi in phel theya chhun le zan hi an hun taka omlo tura in ti thei chuan ka rongbol tu Davida hne na ka thuthlung po alal thu thlenga thu tur fapa anei lo nan ti chiat ani ve chawang levia chi te puithiam te ka rongbol tu te hne na mi po wana ho chiar sen lo le tuipuya triau chiar sen lo angmain ka rongbol tu Davida thla le levia chi rongmi bol saktu te chu katipungang lalpa thu chu Jeremiah hne na lo thlenga chung ko ni lalpan athlan te chu apai bota tia hemi ten an soi chu ingai tua ngai lovem ni an mit muwa namti tham an ni lo nan hetiangin kami te chu an musitani lalpa chuan heti hian ati ka chhun le zan thuruat chu adin hlen lova leile van omdan te hi karuat lo ani chuan Jacob thla te le ka rongbol tu Davida thla te chu ka pai bowang
Abraham ate Isaac ate Jacob athla te chunga ro rel tua athla kala bawang an om dan te kalam le sakin an chunga khongaina kanei don sia bung somthum palina Zedekiah ta na thucha Babylon lal Nebuchadnezzar ate asipai rual zongjong te ama thu hnuaya leilal naram zongjong te le mipui zongjong ten Jerusalem le akhopui zongjong te an beilaya lalpa hne na ta Jeremiah hne na thulo thleng chu Israel pathian lalpa chuan heti hian ati Judah lal Zedekiah vabiala heti hian shilro lalpa chuan heti hian ati ngairo he ko pui hi Babylon lal kuta kape anga main ahalang akuta ta ichuak top lowang man ini anga akuta anpeyang che imit ngein Babylon lal chu imuanga tongka ngein inin bia anga Babylon drama ikal turani amairo chu o Judah lal Zedekiah lalpa thu hi ngai thazelte ichungchang thuwa chuan lalpa chuan heti hian ati khandain ithilawanga muang takin ania ithiang ima lal masa I thatu terim tui an hal sak angkhan nangpo an hal sakang che an su nang chia ehei kapu tin thu ka thla to hi ti hilal pa thu chuakani tin zol nei Jeremiah chuan heng thu zongjong hi Jerusalema Judalal Zedekiah nena asoya Babylon lal sipai rual te chuan Jerusalem le Judah ko pui laum zongjong Lakis le Azeka an beilai chuan Judah ko pui zinga kul nei te chu heng te chau hi an ni to sia boy chu an nuk kirlet lal Zedekiah Jerusalema om mi pui zongjong te nena mitinin an chia hlo nu te an chia hlo pa te Hebrai nu emo Hebrai pa emo an ni chuan an chhuwa turani a unau pa Hebrai mi rongbol sakin tuma anom turani lo tia zalen na thu apuan na thuthlung asiam nuwa lalpa hne ta Jeremiah hne na thulo thleng chu mitinin rongbol tu nu emo rongbol tu pa emo a chhuwa turania an mani rongbol sakin tuma anom turani lo ti thuthlung pom tu ho tu zongjong le mipui zongjong te chuan thuthlung chu an oya an chhuwa tir tangeya amairo chu min huwa chuan an in lam leta an rongbol tu nu le an rongbol tu pa an chhuwa tir to te chu an nu kira an thu hnuaya rongbol tuwa an dalea chu wangin Jeremiah hne na lalpa thu chu alo thleng lea lalpa Israel pathian chuan heti hian ati ai guptaram boy tan na ramata ka hruai chhuani khan in thlatu te hne na thuthlung ka siama mitinin a unau pa Hebrai mi a hne na hral to kumruk arong lo bol to chu akum sarina to pa chuan a chhuwa turani tin in thlatu te ro chuan min ngai thalowa an beng an do heklo tuna nangnin in lo in lam leta mitinin a thenom pa hne na zalen na thu puangin kamit muwa thil dik chu in lo dita kaming vo ina chuan kama thuthlung in lo siam ta mase in lam let le a kaming in ti borbangin an duang takin in chhuwa to nu in chia hlo nu le in chia hlo pa chu in hruai kir le a in thu hnuaya rongbol tuwa le chia hloa te in da le a chu wangin lalpa chuan heti hian ati mitinin mani unaw le mani thenom hne na zalen na thu puang turin ka thu in ngai thalowa ngai ro u ke in hne na zalen na thu ka puange ti hi lalpa thu chuakani khandai te shipuite tram te in ani yang lelal ramte zongjong zinga vorlan turin ka siamang cheu tin ka thuthlung bo chiate ka ma bong no zai phelkara kal tlang mewa thutia ma hlen lo tu Judah ho tu te le Jerusalem ho tu te mitil re te pui thiam te mi pui zongjong bong no zai phelkara kal te chu an mel ma te le an nun na zong tu te kuta ka peang an ruang te chu chungleng sawa te le leyaram sa te chawatan mai aniang tin Judalal Zedekiah le a ho te chu an mel ma te le an nun na zong tu te le Babylon lal sipai rual nang mani kalsan to te kuta ka peang ngai ro hemi khopuya lokir le turin thu ka peanga
ti hilal pa thu chuakani ti chuan an beyanga an la anga main an halang tin lua tu om lovin juda kho puite chu ka ti triau vekang tin bung samthum pangana Jeremiah le rekaba thate Judalal Joseph apa Jehoiakim lallaya lalpa ne na ta Jeremiah ne na thulo thleng chuan rekaba chung te ne na kalin vabiala lalpa ina pindan pakhata hruai lutla wain in tur pero atia tin habazinia fapa Jeremiah fapa Jaazania le aunaute afapa zongjong te rekaba chung te zongjong te nen ka hruaya tin pathian mi Ikdalia fapa Hanana fa te pindan lalpa ina chuan ka hruai luta chu pindan chu hotu te pindan bulkongka vengtu saluma fapa Masaya pindan chunga om ani ti chuan rekaba thla te pa ho ma chuan berbute note waina khat ka hunga an hena wain hi in ro katia an ni ro chuan wain chu kan in top lowang kan thla tu rekaba fapa jonna daba chuan nangmani le in thla te poin kum khua in wain in turani lo in te in sain thlai chi in tuin grab wante in siamin in nei turani heklo in dam chung ni ate chuan puanina te in chengjok turani inom narama chuan in dam rei theinan tin thumin pe ani ti chuan kan thla tu rekaba fapa jonna daban oka thumin cha zongjong kan dam chunga keimani le kan nupuite kan fapa te le kan fanuten wain in lo turte kan chen na in sak lo turte grab huan emo lo emo thlai chi emo nei lo tur chenin kan zomani puanina te chuan kan cheng zoka kan thla tu jonna daba thupek zongjong chu oin kan zom vekani tin heti hi alo nia Babylon lal Nebuchadnezzar ram aron beilai khan keini chuan ho Kaldai sipai rual tele Surya sipai rual te hlau awangin Jerusalema ikalangu kan tia ti chuan Jerusalema hian kan lo cheng tamai ani an tia tin lalpa thu chu Jeremiah ne na alo thlenga Israel pathian sipai ho te lalpa chuan heti hian ati Judai ramami tele Jerusalema mi cheng te ne na vasoila ka thu te ngai thaturin zirtir na chu indong song lowang mo ti hilal pa thu chuakani rekaba fapa jona daba thu afapa te ne na apek wain in lo tur chu an zoma voin thlengin engma an in lova an thla tu thu pek chu an zom em ani keiro chuan jing tak taka thovin in ne na thu ka soya mingai thalova karong bol tu zol nei te chu jing taka thovin in ne na katira mitin inom dan suala tangin lokir vek ula in thil ti te chu siam tha ula pathian dang te chu an rong bol turin zui su ula tin nangni le in thla tu te hena ram ka pe ka chuan in chengang tin ma se in beng in do lova mingai thla heklo rekaba fapa jona daba thla te chuan an thla tu thu pek an zoma hemi te ero hi chuan mingai thla si lova chu wangin lalpa Israel pathian sipai ho te pathian chuan heti hian ati ngai ro Juda le Jerusalem a cheng zongjong te chunga chuan thil thalo an chunga lo thleng tur ka soi chhuwa to te kha karon thlenang an hena thu ka soya an ngai thla si lova an mani ka aule min chang heklo tin Jeremiah chuan rekaba thla te hena sipai ho te lalpa Israel pathian chuan heti hian ati in thla tu jona daba thupek in zoma athu chuak zongjong in zoma athu pek zongjong angzela in ti awangin rekaba fapa jona daba chuan kumkhua in kama ding turmi a mai ngai lawang tin sipai ho telalpa Israel pathian chuan ati bungsom thum parukna tempula barukan Jeremiah le khabu achiar tin heti hi ania Judalal Joseph apa Jehoiakim lal kumlina he thu hi lalpa hne na ta Jeremiah hne na alo thlenga lekhabu zial lala chuta chuan inena ka thu soi zongjong Israel chung thu te Juda chung thu te nam zongjong chung thu te inena thu ka soi ni ata Josiah hun lai ata vo in thlenga thu chu ziakro
juda chung te chuan an chunga thil thalo ti ka tum zong zong chu an ngai thlakin mitinin anom dan sual an lam le theima na an kholo na le an sual na ka ngai dam theinan atia tin Jeremiah chuan neria fapa baruka akova tin baruka chuan lalpa thu zong zong anhe na alo soito chu Jeremiah trungka ta lekha buziala chuan aziaka tin Jeremiah chuan baruka hne na khuakhir kania lalpa ina chuan kakal theilowa chu wangin nangkalla lalpa thu ka trungka ta lekha bu ziala iziakha cho ngeinia lalpa ina mi puite beng hriata vachiar chuak ro an kho puyata lo chuak juda te zong zong beng hriata po ichiar chuak bok turani mitinin anom dan sual an lam letin lalpa ma khungai an dil na chu an thlen theima na hemi te chunga thinrim na le thinurna lalpan apuan to chu anasa mmca tin thu apea ti chuan neria fapa baruka chuan zol nei Jeremiah thu pek zong zong angzel chuan lalpa ina lalpa thu le khabua mi chu achiar ta tin heti hi ania judalal josia fapa jehoiakim lalkum ngana thlakwana chuan Jerusalem mi zong zong tele judai khopuya ta Jerusalem local zong zong te chuan chongei thu an puang ta tin baruka chuan lalpa kong kathar luna hung chung chung nungzo ka ziak tu safana fapa Jemaria pindan lalpa inami ya chuan Jeremiah thu lekha buwa mi chu mi zong zong beng hriata achiara hotu te hna po chiar tin safana fapa Jemaria fapa Mikaya chuan lekha buwa mi lalpa thu zong zong chu alo hria chuan lalina achuka ziak tu pindana chuan aluta tin ngaite ta chuan hotu zong zong chu an lo thuwa ziak tu Elisamate Semaya fapa Delayate Akbora fapa Elnathanate Safana fapa Jemaria te Hanania fapa Jedekia tele hotu zong zong te chu tin Mikaya chuan mi te beng hriata barukan lekha buwa mi a chiar thu alo hriat zong zong te chu ashila tin hotu zong zong te chuan Kusia fapa Selemia fapa Nethania fapa Jehudia chu barukan hena antira anena mi te beng hriata ilo chiar lekha bu chu kengin local ro diturin ti chuan neria fapa baruka chu lekha buzial kengin anhena alokala tin anhena thula kan beng hriat ngeya chiar ro le antia ti chuan baruka chuan an beng hriata achiar ta tin heti hi alonia chung thu te chu an hriat chuan lavin an in en hloma baruka hna chuan heng thu zong zong hi lal kan hrilh nge yang antia tin baruka chu heng thu zong zong hi aka ta engti zia zia nge ini min hrilte khai tin anzota tin baruka chuan heng thu zong zong hi atongkain mishila lekhatuin lekhabua chuan kaziak mai ani tin achanga tin hotu te chuan baruka hna kalla Jeremiah nen chuan biru ro tu man inom na hresu se antia lalina lekha zial chu hal tin hung chunga lal hna an luta lekha buzial ero chu ziak tu Elisama pindana anda a thu zong zong te chu tongkain lal an shila ti chuan lal chuan lekha buzial chu laturin Jehudia atira ziak tu Elisama pindana tang chuan aron la tin Jehudia chuan lal le lal bulading ho tu zong zong te beng hriata achiara thlakwana ania lal chu a thlasik ina chuan a thuwa ama chuan meihol thuka vam a oma tin heti hi ania Jehudia chuan thlep thum emo thlepli emo a han chiar chuan lal chuan a chemtein a zaibunga thukmeya chuan a zialbu pum kangral vek turin a thelu zela tin lalle arong bol tu heng thu zong zong ngai thatu tu main an hlau lova an silfen an pothler heklo chu changni lovin Elnathana le Delayate Jemaria te chuan lekha buzial chu hal lo turin lal hna an lo ngena ma se angai thadu lo tin lal chuan lal fapa Jeremiah le Asriela fapa Seraya le Abdela fapa Selemia te chu ziak tu baruka le zol nei Jeremiah te man turin thu apea ma se lalpa chuan an ni chu athuk ruwa
Jeremiah na ziak thale tin le khabuzial le Jeremiah ka ata baruka na ziak zongzong thu te lalin a hal ral nuwa chuan lalpa thu chu Jeremiah hena lo thlenga le khabuzial dang lala le khabuzial masa thu zongzong Judalal Jehoiakiman a hal ral tak te chu ziak le vekro tin Judalal Jehoiakim a chungchang thuwa chuan heti hian tiang che lalpa chuan heti hian ati Babylon lal a local nge yanga heram hi ati chiain hedata mi le sa ati boral vekang tia ziak na chu enga nge chu tiang thu i ziak tin le khabuziak chu i lo hal ralta chu wangin Judalal Jehoiakim a chung thuwa chuan lalpa chuan heti hian ati Davida thutpha chuan mi thutur anei lovanga arwang po chu chhun ni sa le zanvur noya paichho aniang tin an kholona wangin ama le athla te le arong bol tu te kasemang tin an mani le Jerusalem a cheng te le Judami te chunga chuan an chunga ka puan to an ngai thlak lo thil thalo zongzong te chu karon thlenang tin ti chuan Jeremiah chuan lekha buzial dang ala ziak tu baruka neria fapa chu apea ani chuan chuta chuan Jeremiah ka ta lekha buziak to zongzong Judalal Jehoiakiman meya a halral tak thu te chu aziaka chu mi baka a an pui thu tam tak a bel boka bungsom thum pasarina Zedekiah Jeremiah angenna tin Joseph apa Zedekiah Babylon lal Nebuchadnezzar Judairam lala asiam chu Jehoiakim fapa konia aya alolalta mase amale arong bol tu tele aramami te chuan lalpa thu zol nei te zol nei Jeremiah ka soi chu an ngai thlova tin lal Zedekiah chuan Selemia fapa Jehukala le Maaseiah fapa Puithiam Zephaniah chu zol nei Jeremiah hena lalpa kan pathian hena mitong trai sagro titurin atira tin Jeremiah chu mi puite zinga adu duin alaleng theya tanina anlada silova tin Pharaoh sipai rualte chu ai gupta tangin an lo chuak towa tin Kaldai ho Jerusalem hualtu te chuan an chanchin an hriatin Jerusalem chu an kir santa ti chuan lalpa thu chu zol nei Jeremiah hena alo thlenga lalpa Israel pathian chuan heti hianati Judalal miron tura tirtu hena chuan ngairo Pharaoh sipai rual nangmani tanpui tura local te chu an mani ram ai gupta an kir leang Kaldai te ro chu an localanga he khopui hi an beanga an la anga main an halang lalpa chuan heti hianati Kaldai te chuan min kalsan ngeyang tin mani in bumsu an kaldon silo nang mani beitu Kaldai sipai rual zongzong hi soisanek maula anzinga mi hliam om chhun te chau poin mani puanina atonga lo thovin he khopui hi main an hal thowang tin isoi turani tin Jeremiah an mana an tantir tin heti hi ania Pharaoh sipai rual te hlawa Kaldai sipai rual ten Jerusalem an kalsan lai chuan Jeremiah chuan mi te zinga a chanvo la turin Benjamin rama lut turin Jerusalem a chuasana tin Benjamin kongka a thlen chuan veng tu ho tu Hanania fapa Selemia fapa aming Irija alo oma chu chuan Kaldai te hena in pe ani tin zol nei Jeremiah chu alo mana tin Jeremiah chuan dot ani Kaldai te hena ka in pelove atia mase angai thlova ti chuan Irija chuan Jeremiah chu amana hotu te hena ashwaya tin hotu te chu Jeremiah chunga an thin ur em ema an vua ziak tu Jonathan ina an tan tira chu tanina tan an man anisia tin Jeremiah chu leinoi ripa alua ni tam tak aum nuin lal Zedekiah chuan a ko chhuaka tin lal chuan na ina aruk te in azota anena lalpa hena ta thu enge motal a omem atia tin Jeremiah chuan ome atia anena Babylon lal kuta mantirin i omang atibuka tin Jeremiah lal Zedekiah hena chuan nangma emo i rongbol tu emo hengmi te chunga hian engthil nge kati swala mi mantir ni inena Babylon lal chu nangma le heram do turin a local lovang
tia thu soi tu izol nei te chu khoya nge anom tak o kapu lalber ngai tharo ka nge na che ka dil na hi lopom ta che ka nge na che ziak tu Jonathan a ina chuan mi kir tir lul su chuda chuan ka thida ange atia tin lal Zedekia chuan thu wa pe ya tin Jeremiah chu veng tu hung chunga chuan atan tira chang siam tu te kot thlera ta ni tin chang hlom khat khopuya chang a om chung chu a pe ya chu tiang chuan Jeremiah chu veng tu hung chunga chuan a om renga bung som thum pariat na Jeremiah tang chan chua tin matana fapa Sefatia le Pasura fapa Gedalia le Selemia fapa Jukala le Malkia fapa Pasura te chuan mi pui zong zong hne na Jeremiah lalpa chuan heti hianati he mi khopuya om rengte chu khandai te tram te hripui te in an thianga kaldai te hne na in pe te ro chu an nung anga an nun na chu a in chan himanga anungang lalpa chuan heti hianati he khopui hi Babylon lal sipai rual te kuta pek ani nge yanga alang tia asoi chu an ngai thla tin ho tu de chuan lal hne na he mi hi ti hlum ni ro se kan nge na che ani chuan an hne na hetiang thu te soin he khopuya ral tumi laom tele mi pui zong zong te tha ati thum zo sia he mi hian mi pui te thatna azong lova an chian na azong zo kani atia tin lal Zedekia chuan ngai ro u ani chu in kuta omalom lal hi in du lo zong ti thei ani hleinem tia tin Jeremiah chu an hruaya veng tu hung chunga om lal fapa Malkia lei nuai ripa chuan an pailuta Jeremiah chu hruin an thlak thla chu mi lei nuai ripa chuan chirdiak chau lo chu tui a om lova Jeremiah chu chirdiaka chuan a thla tin Ethiopia mi mitilre lal ina om thin Ebed Meleka chuan Jeremiah chu lei nuai ripa an da ti alo hria chu ti lai chuan lal chu Benjamin kongka a thuwa Ebed Meleka chu lal ina ta a chuaka lal hne na chuan kapu lalber hengmi ten zol nei Jeremiah lei nuai ripa an pai thla hi thil sual na satak an ti ani ril trama wangin a omna hmuna chuan a thi mai dona lom khopuya chuan chang a om to lo atia tin lal chuan Ethiopia mi Ebed Meleka chu thuwa pe ya heta tangin mi som thum hruaila lei nuai ri pata chu a thi hmain zol nei Jeremiah chu la chuak ro u tin ti chuan Ebed Meleka chuan mi te chu a hruaya lal tangka in nuaya chuan an luta korhlui paitele silfen chiate an la chuaka lei nuai ri pa chuan Jeremiah hne na hruin an thlaka tin Ethiopia mi Ebed Meleka chuan Jeremiah hne na heng korhlui tele silfen chiate hi izak nuaya hrui hian shen nan ro atia Jeremiah chuan chu tiang chuan atia tin Jeremiah chu lei nuai ri pata chu hruin an khai chuak ta tin Jeremiah chu veng tu hung chunga chuan a om tarenga Zedekiah Jeremiah aron tin lal Zedekiah chuan Jeremiah chu akova lalpa ina luna pathumna chuan a hnena a hruai luta tin lal chuan Jeremiah hnena thil ka zo tangchia kalaka engma thup suang che atia Jeremiah chuan Zedekiah hnena ka hril che chuan miti hlum ngei don lom ni thu ka ron che chuan mi ngai thladon si lo atia tin lal Zedekiah chuan Jeremiah hnena lalpa he ka nun na siam tu hi anuna nun chung zong ka ti hlum top lovang chea inun na zong tu te kuta chuan ka pe hek lovang che tin na ruk te in chia achama ti chuan Jeremiah chuan Zedekiah hnena lalpa sipai hote pathian Israel pathian chuan heti hianati Babylon lal ho tu te hnena I in pek chuan in nun na chu I vong hi manga he mi khopui po hi akang lawang nangle I chung te po in nungang Babylon lal ho tu te hnena in pek lawero chuan he khopui hi kaldai kuta pek ani anga an halanga an kutata I chuak top lawang atia tin lal Zedekiah chuan Jeremiah hnena
kaldai mi te hne na in peto juda ten min man tirin min nuizat bur mayang ti ka hlawani atia Jeremiah ro chuan an man tir lawang che i hne na ka soilal pa o hi oi mai ro ti chuan itan athra anga inung bokang in pek idu lovero chuan hei hilal pa thu mi ko mu chu ani ngai ro judalal ina meichela om zong te chu babylon lal ho tu te hne na shwain an omanga chung meiche te chuan i thian tha ten an bum chea an hne ta che i ke chu chirdiaka atan vele an hoisan che an tiang inupuite i fanau te chu kaldai mi te hne na an shwai vekanga an kutata i chuak lowanga babylon lal kuta manin i omzo kanga nangma wangin he khopui hi akangang atia tin Zedekia chuan Jeremiah hne na heng thu te hi tu man hresu se ti chuan i thilawang ni ma sela ho tu ten ka biak che hi an hriata i hne na an lo kala i hne na lal hne na i soi chu min hril ro kan laka engma zep sula kan ti hlum lawang che nangma hne na lal thu soi te po an ti chuan nang chuan an hne na Jonathan a in mi kirtir lova chuta vathilo turin lal hne na dilna ka the lut mai ani itidon nia atia in ho tu zong chu Jeremiah hne na lokalin an zot tangeya lalin thuwa pek zong ang zelin an ni chu hrila ti chuan an biak chu an bangta a thu chu hriat phak ani silova ti chuan Jeremiah chu Jerusalem lak ni thlengin veng tu hung chunga a om tarenga bung som thum pakwana Jerusalem tlom thu tin judalal Zedekia lal kum kwana thlasomna chuan Babylon lal Nebuchadnezzar le asipai zong chuan Jerusalem an beya an huala Zedekia lal kum som le pakhatna thalina chumi thlani kwana chuan khopui kul chu an sutlanga tin heti hi ania Jerusalem an lak chuan Babylon lal ho tu te zong chu an lo luta kongkalai ta chuan an thuwa Nergal Sarezera te Samgar Neboa te Sarsekima te Rapsaria te Nergal Sarezera te Rapmaga te le Babylon lal ho tu dang zong nen tin heti hi alo niya Judalal Zedekia le ral tumi zong chuan an ni chu an muin an tlan chhia khopuyata zana lal huan konglama kulbang pahni kar kongka an tlan chuaka ani chu arapa konglama achuaka mase kaldai ho sipai rual chuan ani chu an uma Jericho phai zola Zedekia chu an phakta tin an man hnu chuan Babylon lal Nebuchadnezzar hne na Hamadrama ribla khuwa chuan an hruaya tin ama chuan achung thu chu arela tin Babylon lal chuan ribla khuwa chuan ama mit mu nge ya chuan Zedekia fapa te chu athata Babylon lal chuan judami tha zong athat boka chu lo po chu Zedekia mit akher chhuwa saka kol abuntira Babylona ashwaita tin kaldai ho te chuan lal in le midang in zong an hala Jerusalem kulbang te po anti chhia tin veng tu ho tu Nebur Zaradana chuan khopuya mi puila omle a hnena mania in pete le mi puila om chhun te chu Babylona sala ashwaya ma se veng tu ho tu Nebuzaradana chuan Judam ram mirethei engma nei lote chu anu chhia grep huan le lote apengala Jeremiah man ve lo tur tin Babylon lal Nebuchadnezzar chuan Jeremiah chungchang thuwa chuan veng tu ho tu Nebuzaradana hne ani hi hruaila thatakin tila tina reng su i hne na asoyang zelin ti zogro tin thu apea tin veng tu ho tu Nebuzaradana chuan Nebusasbana te Rapsaria te Nergal Sarezera te Rapmaga te le Babylon lal sipai ho tu deuh te acha veka anni chuan Jeremiah chu veng tu hung chunga ta an ko chuaka Safana fapa ahikama fapa Gedalia hne aina hon turin an koltir ta ti chuan mi te zinga chuan akosata Ebed Meleka ahimdon tin lalpa thu chu veng tu hung chung kharkhipa a umlai chuan Jeremiah hne na alo thlenga Ethiopia mi Ebed Meleka hne na sipai ho te lalpa Israel pathian chuan heti hianati
ngai ro a that na tur ni lovin he ko pui chiat na tur zokin ka thu te karun thlenanga chu mini ngei chuan I hma len ani yang chu mini ya chuan nangero chu ka chan chhuak ang che ti hilal pa thu chhuak ani imi hlau te kuta pek ini lowang ka chan him ngei don si chea khandain itlu lowanga inun chu chan him ani yang keimirin awangin ti hilal pa thu chhuak ani tin va soiro athia bung somli Gedalia hena Jeremiah khosa Judai le Jerusalem sal zongjong Babylon sala an hruai te zinga Jeremiah khaidiat vuan chunga a hruai laia veng tu ho tu Nebuzaradan Rama atanga achwatir nuwa lalpa hena ta Jeremiah hena thulo thleng chu tin veng tu ho tu chuan Jeremiah chu a hruaya a hena lalpa I pathian chuan he hmuna thil thalo lo thleng tur hi alo puang towa tin lalpa chuan aron thlen tir tangeya asoyang zelin athita lalpa chunga thil intiswala atongka in oilo awangin he thil hi inchunga alo thleng ani hi tuna chuan ngairo voin ni hian iguta khaidiat bunchu ka phel sakache babylona kanena local idule local la idu lo le local lo mairo ente ram zongjong ima a hi kalrem itile tha itina pianga kalangche atia alakir main ani chuan juda kho puite chunga optua babylon lalin asiam safana fapa ahikama fapa Gedalia hena akirla mite zinga anena omro ani lole kalrem itina pianga kalmairo atia ti chuan veng tu ho tu chuan eiturle thilpek apea akaltirta tin Jeremiah chu ahikama fapa Gedalia hena mispa khwa akala anena arama mi la chunte zinga chuan aum veta judaram optu Gedalia tin sipai pol ho tu zongjong ram laka omte an mani le an ho tu te chuan Babylon lalin ahikama fapa Gedalia chu chu mirama mi pate meichia te naupang te le mire theiberte Babylon sala hruai lo zongjong chu akol tirti an lo she chuan mispa khuwa Gedalia hena an lo kala Nethania fapa Ismail ate Karia fa Johanna nate le Johanathan nate Tanhumetha fapa Seraya te Netofat khuami Ephaya fapa tele Makat khuami fapa Jezania tele an ho tu te chu tin Sefana fapa Ahikama fapa Gedalia chuan an mani le an ho te nena kaldai te rongbol chu lausu rama hian omhle hle ula Babylon lal rongbol ula intan athamayang keizong mispa khuwa hian ka omanga kaldai mi kanena local turte ma chuan nangmani ayo in kadingang nangni ero chuan wain te nipui theite siak te lakhom ula in bela te da ula khopui in lak ta ka te chuan chengro tin chhia achama chu tiang bokin judami zongjong moab rama chengte amon mi te zinga chengte le edom rama chengte le ramdanga omte chuan Babylon lalin judami then khat anu chhia anchunga safana fapa hikama fapa Gedalia adati an shiatin judami zongjong an nodar naram zongjong atangin an lokira judai rama mispa khuwa Gedalia hena an lo thlenga wain le nipui thei an lakhom ta cheu maya Gedalia tha thu chu lo po chu Karia fapa Johanna nale sipai pol te ho tu ram laka zongjong chu mispa khuwa Gedalia hena an lo kala anena amon mi telal balisa chuan inunna la turin Nethania fapa Ismaila atir ti shem antia ahikama fapa Gedalia ero chuan a oilova tin Karia fapa Johanna na chuan mispa khuwa Gedalia hena mikal tirte khai Nethania fapa Ismaila chu ka